thirtu mi pui zawngte transformation worship chhungkua ten lalisua Krista mingin chibai kan buk chewni tun huna hian hey Valentine's Day pualin mangai na tluantling everlasting love ti mangin program kan ron buat saya atan te chu in thiranga in ron shefia chozel don ani tuna hian chan na hun Pathian hnena kan hunte hlan na hun kan mangdona kan Pathian thua chuan jo hana bung thum chang som paruga chuan Pathian in khovel mangai ema ti chuan afa pamal nei chuna pe a ama chu tu po ringa piang an boral lova chatua nanun nan nei zong na turina tiani Pathian hen khovel hi amangai mai lova khovel in a thil pek adon thei zong a thaber afa palali su Krista min pe a chu voina hian idong ve to em ti khaloin zot la he program kaltlang hian low receive la low dongang che ti hi kan chung try na ani kan hun tel hanin Pathian ma kunin chung trying o hallelujah amen lalpa voina hin lom thu kan hrila che in mangai fa te kan ni a lalpa mi hring te zinga in mangai na te min pe a chuan nun ati moya ati nuam thin ma se mel ma pa se tan hian rem chan na te alo lei ve thina mitam tak min hliama mitam tak nun ati chia ani amero chu voina hian mangai na tluan tling everlasting love ti mangin lalpa program kan ron buat saya he program mang hian lalpa im mangai na he in nga na tlak ani ziate im mangai na rawh pui ziate min ron hriat chuatir le la zai kan ngaithlak turte thucha kan ngaithlak turte thirtu mi pui te tan tharau hriak thina thar thlentu lo ni sela ti ni hnena kan ron hlane I rawh pui nan heng thei lalisua Krista mingin kan dila che amen Oi lam tu reng solo yani
Kalaron saktur hi fall in love again tinia a hela hi Pathian in min pek ania ni kum sang ni som ni October thla a Pathian in a min pek ania a hlaina a soitum ber chu engene enge mishing relationship a mishing in kung kaina chhungkua ani emo thian ani emo in ngai zong in kara ani emo Pathian na tanga tharau thiang hlim pol na le in zom na tak tak te lo chuan relationship hetiang in lai chin na hi a nget thelo ti kha helai na ron soi tu mani a e engeni thil danga chuanin hei kan ni tin nu na te po e engeni thalai te nu le pa te pon ni thawang abik takin thalai kha karon tin zon dewanga God first kan ti thina ni chu thil dang zong achong enge kan thil ti tur na kan thil ti tur kong tin reng achong Pathian chu kan lo da ma sa to thina ama ero chu thalai bi ka chuan in ngai zon na in kara hianin enge ni helai bom te a hi chuan I swai asir de walom se o tinaril ru hi kan nei thina a nok hi kan ti deuh thinin ka sha chuwang chuanin he in ngai zon na in kara po Pathian te lo chuanin engeni atop hi athlen theilo ni chuwang chuanin mishing mi zia kanin millu tuka ti hian top min thlen theilowa tharau thiang hlim atel chau hian atop kan thleng thei ni chuwang chuan helai Pathianin engeni tharau thiang hlim tel lo chuan mangai na hian kalut du to lo ti a Pathian tharau thiang hlim som na hla ni been cared as if I'm the only one in the world, but I can tell there's no one else for me when life turns around. No one. There's no love eternity without the one who died for me. He's the man of Nazareth, and I know. Oh Jesus, Jesus, I wanna thank you for your endless love and taste your love and feel your presence. Oh yes, I want it more. I want it more. I wanna clothe in Holy Spirit, 'cause without you I don't wanna fall in love again. I've
min chung khát la không ai na lệ mang ai na khati phật bác bê hian lại mang ai tê ta lâu đi bung la mang ai na chu thiên lung sao ta mang ai na ang nei ka du thu ta trong mùa xuân na zawng ti re tu chu chu tin kan me lan mu hun ni an mu nan se nui me ringo ta pa mang ai an shia theihin min ma ngai zia hi ra thei ho sa i thil siam dang tene uluk ta ka min tin dan zawngte hi ato pa swa i fa te ve kan ni i thin lung sao ta zawng hian i ni na puang chhuak se i ma ngai na top ngai lo mak tak ne kanun zawng hian i ni na puang chhuak se i moi zia le i fel na zawng ne kanun zawng hian i ni na puang chhuak se i ma ngai na top ngai lo mak tak ne kanun zawng hian i ni na puang chhuak se oi moi zia le i fel na zawng ne thiên lung sao ta mang ai na nei ka du thu ta trong mùa xuân na zawng ti re tu chu chu tin kan me lan mu hun ni an mu nan se nui pe ring o ta pa mang ai an shia theihin thiên lung sao ta mang ai na nei ka du thu ta trong mùa xuân na zawng ti re tu chu chu tin kan me lan mu hun ni an mu nan se nui me ring o ta pa mang ai an shia theihin thirtu zawngte lali suwa Krista mingin chibai ka buk chewa hei kumin Valentine's Day hi hetiang zawng hian transformation worship tem program kan lo buat saya chen khat chuan Valentine's Day te hi hetianga Christian ten kan man ve hi tru lamoni le kan ti ni mai theya hetiang zawng kan lompo hingai moni le Christian viau em moni le kan ti mai theya amero chu masaberata na ka han soidu chu zanin hain Valentine's Day voina hian Valentine's Day kan lo mani lova kan shia theu angin Valentine's Day a hian
kan ril runa kan thin lunga serlo adam to emo kan ti in ngai zon na te mangai na wanga serlo thin hliam lo thin te anat thar le na hunani a tin chu mai chu ni lova mangai na a kan in honlai tin then khatan phechon sex lama kan tol thuk hun te po ani mai theya chu tianga kan si nip lai chu ani lo theilova kan hriat vekha chumi ni wang chuan he Valentine's Day hi lom ni lovin he Valentine's Day a hian rem chan na kan ron leya ti chuan kumin Valentine's Day a hen thupui nei in transformation worship te hian hun kan ron buat sai vea chu kan thupui chu everlasting love mangai na tluan tling te ni mangai na hi atluan thin theina tur chuan kong khat chia a oma chu tunge niang lali suwa Krista chau ani chu thupui mangin chu thu cha chu in zavaiin hnena ron puan chua kan dua kan thalai pui tan hnena ron puan chua hi kan tum ani Pathian thu kan chiarange korin thon khatna bungsom pathum chang lina tang chuan hetiang hinain ziaka mangai nei na do theya ngila nei bok thin mangai nei nei chik lova a in fak lova awang lova moilo takina chelova ma ni ma asial heklo athin urdu lova thil sual asherengai heklo mangai na chu thil dik lova alom lova thu tak ero chu ahlim pui thin engkim atuar shama rin na ina khata abe sei tlata engkim atuar chuak thin helai lelin hi adang deuh hlek mai theya mangai na chuan engkim atuar chuak thina ado shama abe sei thinani ti kan mu ani ole zanina hian karon soi masak berdu chu Rick Warren a chuan Reverend Rick Warren a chuan in ti hang hian Pastor Rick Warren a chuan hetiang hian a soya eng tiangin nge misual pani Pathian thuin misual pani misual mi hring ta chu misual min tia pon chen hang khai pot luk lo te kan nia eng tiangin nge misual chu tianga pon chen hang khai pot luk lo te hi kum khua in chatuan thlengin an om dun theyang lali so tel velo chuan atiani zanina hen kan hria turata na poimo ka ti em thalai tena kan hria turata na poimo ka ti em chu ibial nu ibial pa kha i mangaya kum tluana kum khua om pui idua chen ngai lo idu ni chuan apoimo masaber chu lali suwa Krista tel tir ve hi ani a lali suwa Krista atel velo na hian engma chatuan thil dai aom ngai lo hei hi ka cha du cheni lali suwa Krista atel ero chuan leile van in chen to nu po hi Krista chuan cross in min zom le ni lalpa chu fakinum ro se chuwang chuan ibial nu ani emo ibial pa ani emo chumi nena in mangai nget taka tluan tling taka in mangai dua relationship hi in maintain du ani chuan lali suwa hi leng vero se lal i suwa leng lo le lal i suwa pe hel zonga lal i suan nok ti zonga tranila ni chon iti fu don lo i mangai nen khan in kum tluan don lo ti hi zanina lal i suwa meng ka shil du cheni hetiang hian ka soi ve thina ka du ema hey sap zai thiam sap la chon hlalar tak mai oma chu two is better than one tini pakhat chaw ai chuan pahnih chu a thazok ti kha thiam tak main an sa akan ngai thlathina in ngai thlave to thin mai theya amero chu zanina hian enge thazok chu ai chuan enge la thazok ti hi ka hril du cheni mi pakhat lekan om chu Pathian in Adama Asiam Khan tha atilawa evi pea panni ti chuan chutia mi hring panni kan in kop aya la thale zuala chuama 2 is better than 1 aya thale zok chu 3 is better than 2 ti hinia panni ringot ai chuan pathum kan thazok chu nge omzia ibial nu le ibial pa in lo in kop ta inin mangai ema amero chukan soita kan khan atluan tlin theina tur chon in panni ringot ni lo khan lal i suwa in tel tir vele chia pathum in ni khan alo ngetta ema chu chuan mangai na tluan tlinga min shwai lu thina chu chuan kan mangai na hi ating he thina ni client tam tak kan ei thina mitam takin min ron kom thina min ron bet thina atam tak har sat na chu relationship problem in ngai zone na hi ni hei hi setana hian a mang na sa em maya zanina hian apoimo ka ti em chu lal i suwa Krista hi nok kan ti tla chuan
nok iti rual khan ai nok zoka ita lutani ti hi ishiat ka du ni chutiang chon mitam tak lo ti sual to anom thina lali suatel ve chon lim don lo tlat lali suatel ve lo chuan fam kim don lo tlat anga anin ngai thina wang hian an han tlan tak taka an hanin mangai tak taka lali suatel loin an hanin date tak taka lali suatel loin an hanin mangai tak taka an hanin thalhel tak me chu an har chua meu chuan a lo nok hle to thina in ti hlum hial a thenin an dua a thenin rui thei thila tlan an du pha thina ni lali suatel velo chunu nau teu thil hi an nok tlat zel I suwa hi an nok lo ti reng su zanina hin chu I hriat lo ka phal lo ani ti chuan kan next point a lut le tai la a poimo chu mei chia te abik taka in hnena ka cha du le mi pa te po ani tho in ven na chang kan hre thin tur ani kan in mangai na kan han lan suatir kan han in express tak taka in ven na chang hre lo hi tam tak kanom thina eng kim a in hong taringot te eng po lak lu tak ringot te hi thil him ani lowa chuwang chuan zanina hian ka hil du cha chu unau du tak ka hil du cha chu in veng ro I mangai hle ania I bial nu kha I mangai hle I bial pa po kha I mangai hle ni pon mo in vena chang hrela reserve chin in siam thin ro then kha chuan reserve in engeni in vena chang an hrelawa beidon na khur thuk taka chung chuan anuk lu thin sexa te an lo tol thupal thina chutiang chuan mani nun thlhel lo khopin an experience in ashwailu thinani in vena chang shetur kan mangai tak viawa wang khan kan mangai te tan khan nupui pasala kan in siam ma hian engkim hi in share vector ani lo shim shima chu in mangai dan dik ani lowa setana boom na zokani te kan sheta ngai chuwang chuan ngi chutianga reserve chini lo in siama ilo in vena kha aza du lova ilo in vena kha engeni nok ati tlatani chon mangai tu tak che ani lo ani mai theini chuwang chuan engkim kanin ngai zon la hian engkim hi enjoy tum turani lawa sex te phei chu nupui pasal kan nei nuwa chau kan man turani chu zanina hian ka cha du che ani ti chuan hei thalai kan ni chuan thalaya chuan kan feelings le emotions te kan da lal em maya kan so sang ma kan thi sente lum ma mi kan mangai em kanin mangai em mo kan hanin huat lain kanin hole ema chutiang chuan extreme deuh hian kan emotions kan feelings te hi a om thin ani chutianga feelings le emotions helaya kan feel dan ringota in ngai zon hi kan kalpui chuan thil hlau om takani te hi zanina in ka shil du cheni mei chia te hi a chan chezo ka hian chan le thina wang an chan le thina wang zanina in unau pang in tuna hian advice ka pedu chewa chu hei hi ni I mangai viau ani pon mo I bial pa kha I mangai viau ni pon I feelings le emotions ringota khan in na tur ani lo I in nga na nang ma kha I secure em mo I bial pa khan I nang ma kha I secure in shem I himin in shem chu ngai to chena ngai lutuk I tharau nun hi I bial pa khan a himem nge I tharau nun ti chevek tu tur tharau nun ber hi adawn to chon mo eng angpon in enjoying kan du min pe masela kan du hi nei thei mai la tharau nun ber hi achiata a secure lo chon mangai nei atluan tling thei lo shim chuwang chon I bial pa a hian I tharau nun a himem ti kha lo in zot photang che apan hi le na chon ril ru hrisel na hi thil poimo takani a I ril ru hi I bial pa khan a chol theim mo a cholem ingaya tha thlapem chu tiang ani lo chon feelings le emotions ringota kanin mangai nai kam mangai velom chu tiang kha tiang ringota Romeo and Juliet lai ringothi relationship kan hriat thiam na ni chuan kha tiang ringot kha ani teulo min dar kar khat le tlema engeni movie film an ron chang cho kha tiang ringot kha in mangai na kalkong hi ani lo shim chuwang chuan I ril ru hi a cholem I bial pa khan nge I ril ru ha reng zok ril ro ha reng a bial panei ini zokem chu loin ngai tuang che apan hi le na chuan apathum na chuan ani chu apathum na chuan hei khovel mishinga chuan mishing kan lani wangin in nga na tlak mi hring hin poimoni gold digger ni ro ka tina ni lo ania amai ro chu tam tak an hanin ne ka mangai lo man ti hanin ne ya ami pate kham hei chetan chon in nga na tur kan nia
in ngaihthlak tak takan lo ni silowa faten han ne re thei takin hunan mang chole ringota an feelings su alo chuaya mo an feelings su lo chuaya ta chon anin then le nge nge farra tam tak kan Mizoram chunga po hian an lo om pha ta ani fasha shin cheu ringoti I mangai na hriat thiam dan ani turani lo shim chuwang chuan zanina hian gold digger a hausa sa kha thangro ka ti na ni loin atai ma em arin tlakem arin omem ama hen in nga theina tur in nga na tlak ani em ti la ya po hi ingai to chian ve poi mo em ani me chetan ani chu o ti chuan mi patan hei ka soi top tre pa mi patan hei hi kan soi le duwa tuna kan soi che ho kha me chetan advice kan soi kha kan ni tur ani mangai ve em ringota ka mangai che boite tia me che ho emotions va play ringota kha kan tum tur ani lo mo mi ring chu tharau ril ru taksa kan neya chu ta me chia in chu a tharau ril ru taksa chu ke mania a chol silo ani chuan mo an emotions va play ringot kha an nun kan ti chiat sak mai chu wang chuan an in nga na tlak ni turin kan tharau nun po hi a fit ve tur ani I Juliet I tan khan I tharau nun hi a fit ve tur ani in ra thiam em chu mai ani lowa ril ru risel tak po kan nei ngai an mani ril ru po ke mani a chol thlap theina turin mo an ril ru ti ha tu ringot ni lowa an ril ru po ke mani a chol thlap theina turin ril ru risel mi paril ru lian mi paril ru zaw mi te khethiam mi te ngai tha thei kan ni ngai a mi pa jok ti taw reng a mei chia te vo reng mi hring kan ni turani lo chuwang chuan vo be chi le kan vo wanga min mangai tir tum chi ni lo ke ma ni a hian chol nan mu turani mai atop nan hi ka shil du che financially in mo khovel khosak phunga po in nga na tlak ni tumro that chezor koi ringot mon chungte tho chosa rim tui branded dewa in chei ringota meichia va khom tum kha thilti turani lo nangma han quality mu ve turani zir na sang pui na sang pui thok ro ka te na ni lo mo itai maem irin omem in nga na tlak ini em inu pui fanau te tan hian in ipi thei donem an nangma hian an chol thei donem an secure thei donem ti lai hi ingai to chen ve ngai chumi pathum chu ipi thei lo ni chuan feelings le emotions mang ringota mei che va play ringota kha mi pa dan tur ni lo shim chu wang chon in nga na tlak mi hring ini turani im mangai tan chon in nga na tlak mi pa ini ve turani ti kha ka shil du che ni ato bera chon unau teu ti sual to ini thei ke po hian ka ti sual thei voin ma hian mi fam ki mi thiang hlimangin ka ron ding lo in ngai zon na te mei chet mi pat na te ilo ti sual to ilo tlu pal to ni thei I ril ru a ser tam tak o mani thei zanina hian trong try sak cheu ka du a lo tol thu to ril ru ke som dam po thal hel lo in ngai zon na le mi hring in mangai na wanga dam po thal hel to lo nun chevek toy ni mai thei ma se zanina hian Lalpa'n siam thar che do keima nen bultranang mangai na tlon tling ka peng che atiani ka trong try sak don che Pathian mai thin lung lo hong che trong trying u hallelujah lalpa ti sual tam tak kan nei to a voi tam tak kan tol thu to a lalpa kan thiang hlim lo zia po nangin hria a ama ero chu lalpa chung mi te hnena chuan lalpa lo kalula ke man chol na ka peng cheu itiani tun huna hian in ngai zona wanga ril runa he Valentine's Day a lalpa ril runa thar le em te a then phei chu hupur em te po anianga a then te phei chu thalel em te po nianga khovel taka theipa to pa nom chen tum te po kan ni mai theya a tu te po chu ni lalpa tun huna hian ka unau te hian tan ka thong try saka nangma nen hian lalpa engkim hi rawngpawlpui a fam kimani ti hi nangin hansiat non tir lela lalpa mishingte in kara mangai na min pek awanga ril runna beidong har sat na nei zong te tuna in I tharau thiang limin khoila an hnena thu soila nangman iti dam duwa
nang ma da masa nang ma bul thar chan le turin iduni ti hi hriat tirla an thin lungna te thlamuan la o tharau thiang lim nang chu kan thlamuan tu ini kha nangin thlamuan la nang ma muan na nang ma beise na tharau mani ti hriat tirla lo tol thu to te kan soi seng lawang chumi wangalal pahar sat na sang sang tok te po nang man zanin ila shrenga ikanani he program mangin ikana tunain hnena thui soi mekani ti lalpa zanin khongai takin hriat non tir lela ka unau du tak eng tiang takin nge har sat nai lo to I lo dai thuk to ka hriat pui lo che ma se beidong lo la setan chon kha chia chia kha hruailu atum na che ni a ma se tun huna hian lali suan ke mi thlom tak kal tlang hian bul thar I chan du nang ke ma nen buli chanang ti in iban kha hallelujah lali sun la ka dua lo phar chuak la lalpa hnena lo kir leng che lalpan aten lo che a tharau thiang hlim an nar lo che a sual hnena thiang hlim nanun min petu anizoka tran pui che dua I room ri kha tu na hin a shreng ani in ngai zong mek te thiang hlim taka in ngai zon tum te po tun huna hen lo in en fia le ula lal I swa hi alaya lo da ula nang ma ni pan ni ringotin hein ngai zon na hi local pui lo ula in pan ni cho na tluan tling don lawa a tluan tling na chu lal I swatel ve na ni 3 is better than 2 ani in pan hi ai khan lal I swatel ve in a thazok a tluan tling zok don ani lal I swatel ve hian in then angai pon har sat na lo thlen pon tor thiam dana om thin lal I swa hi an nok kan tia lal I swatel ve lo chonu na teu har sat na lo thlenga in then na te po lo thleng thina kan tur thiam lo kan nun hi ake som thin tun huna hian lali suwa lo tel tirang che lali suwa lo tel tir veng che inun hi voing zat nge ke chia to ka hriat pui lo che chung mi chu in tam ti ka hria voi tam tak ke po mi lo khol ve thina kaning kom thin khang ke them zong ke che to zong kha mi hring chon kan rut khoma kan pai mai thin lali suai ro chuan a rut khoma pai lo shape thazoka din chu atuma tuna hian khang ke chia ke them zong kha lali suwa ke bula lokun puila lalpan siam thar le che adu ani lalpa hi rin tlak ani ti zaninai ka hriat tir du che ke angalo bo cheve to tam takinom mai thei ma se lalpa nen bul thar lo chan leng che lali suan amangai che lali suanen engkim afam kim trin lalpan malsawm chero se heng zong hi lali suwa krista mingin kan dile amen Tian the lume isuangada vanun rawpui te lok na lutak chu Pathian in min lei chandam ka
thu